ole nu te ral te hian Christian lebu number zanga som Famkim lohna khawvela kan cham chhung hi chuanin ti kha ida to thona in a fingering kha chiang lo dewa ron da thale te ron tia he la hi Upa B Sângmâwia lung lei zo hnuai ina phua nia kan thian pa ania mi fel tang mai nia nia fa te pon zai thiama ma po zai thiama la tha tak mai ani ti chuan solfa nen ni ko khan zai pol te na mo han sak kha chuan a khot kha ni thap thap a khan kal kha nga ya ama ro chu i zai khom na a base ang khan ron thanga ti ang chi khan kan han rem do na i a khot thap thap a khan a kal kher lo nga tin hla reng reng hi chu tiang thap chuan rem tura ni han thia kha i a em chuang lo wa i in khot thawa po han kal dan thang kha ve a chu wangin dik chia lo mai the solfa ne na lo en phei chuan kan thiam ang angin kan han rem do na ni cha khat le thun hin sa chin phot tiang fam ting lo na khawvela kan cham chhung chuanin ngai na ten in wal vel na chan lam tu wa sai mangai fa de len na khá đi te khan kan rem mai chi na tia han kal kha tam em mai kha thiam tir tan chuan har deuh mai theya amar chu kha ai simple po khan a rem theya hi mani thiam dan khan a rem mai tur ania tin athun na kan han lu don che hian mane le na rama kan lo ma kim timing kha ve ni kan lak ngal chuan lak ngal vat kan lak ngal lo chuan nga deuh lek fak na la moi ti tur ni hemi arwal hemi rual hian lak lo tur ni fak na ti lovin fak na la moi ti khan en ti nan kan lo ma kim fak na la moi ti kha dikta khata kan lak lo ro chuan kan lo ma kim to fak na la mo ti khan kan ngak le deuh khretang ka khania e amuang deuh lakin han sale chini la rang deuh lekanga a slow mo sonin kana sa do na ni khawvel hun le ni te an lo tal huna chuan la panami te aram fuaya eta hanan kan tlan tir to lo nga min fuaya sa tuana lom na kim chu kan chol naram no ma khian ani ti khana chang kha lo zo ta ni helaya i son thlak kha chu ti khana tlan thla he la ma poina tlan tir vek te ni en ti nan he ko ve hun le ni te an lo chua pana ni te aram
mà sẽ hết là mà vật làm cái thứ là xin tol ta ami lâu khan sang china khan kan han lut ta ni sang à hay bị pha á lu to na tất khan hay làm azok hiền kan lut ta ni f po kha tiệt met lovin thì kan ram met le ta ni thì khan à thu non hi muang khan han sa le la phak na la mo sa in ka zai am zai on ko khát tiếng đeo khan arem thế ta ni kha i sol fan not ne na han en chuan ni adik chia lo mai the ya kal da na po ha kan la mu nge ya nga ti khat ti ko do ti la so ti khan ta ma se la ke ni chuan kan la mu kan ditan leng po ni se rang lutuk lovin chang khan na le athunon hi top nanin sa lokang fam lohna khawvela kan cham chhung chuanin ai na ten wal vel khát tiệt làm tir chiam lâu bộ khan simple devin he cô về hôn lệ te an lâu lohna chuan la panani te aram khát tiếng chi bộ khan arem thế thâu bani ole thì khan a sei lu tu palange i du to le ri phot na yang